February ni somni kumsang ka chakwa somko pakwa niya waga bordara chuan Pakistan Prime Minister chuan ami kholo thlan hun tur chu angak me kani hemetrum hian Delhi le Lahore in kara bus an service tirna a honna program nein India ram Prime Minister in kumsom chunga Pakistan ram ara avai khatna ani nge ani bus atanga India Prime Minister Atal Bihari ahan chukche chuan Pakistan Prime Minister Nawaz Sharif chuan lo jibain an hanin ko thok thoka chuti lai tak chuan rampani in kara indin helna le inhriat thiap lo na omfo thin te chu abo duak ni hina hriata chuti mek lai chuan Pakistan ram hun then khata chuan India ram Prime Minister in an ram han tlo ta ka chuan lung oi lo na lan tir tok tam tak anom boka Karachi ya chuan an bas lem sim te chuan hala Lahore po chuan police pakhat thin Pakistan rama thil ti thei tak mai pakhat chu rin helom tak mai na bo mi boka Pakistan Chief of Army Staff General Pervez Musharraf po chuan waga bordara vantlain khomna nei mek chu a thlop lo leya waga bordar lama po chuan India Prime Minister Atal Bihari chuan thusoina hun te nein chuta chuan hun kalto lama rampani anloin hir ngo to na te chu theihil duna bultran thar turin soma India Prime Minister in Pakistan atlo ma thlathum liam ta November tha kumsang ka jakwa somko pariat khan Pakistan Artillery Officer Lieutenant General Mahmood Ahmad Ale Malampang Bill 2 Major General Javed Hassan anen chuan an Chief General Pervez Musharraf mutur chuan an kala tin Lieutenant General Mohammed Aziza Kashmir piang chuti hunlaya Pakistan Chief of General Staff zingami chu atel ve nge bokani chung General Pali mukhom te chuan romanna an siamani Kargil district Jammu and Kashmir a chuan thlasik arain avin theileya avo tak tak lai chuan temperature -35 degrees Celsius te ni in nipura ero chuan degree somthum te kai thunga boruak ero aro hul thin thungani khothlang lamtlang dung tlon chu ramri bo ni in line of control vo ania chu chuan Kashmir chu India le Pakistan ka athan sang ve ve ni chung ramria te chuan aram pani sipai ve ve te chuan vengin bunker le tlang chi pa te chuan sipai mun post ten siama ram pani sipai te po chuan ziak lodan in shit team na thuk tak nein thlasik khov tak noya chuan tlang chi patang chuan an bunker le post te chu chho sanin nipui ma chuan an le to ngai lo ni amai ro chu sipai te na ziak lodan in shit team na thuk tak an lo ne thin chu kumsang ka jakwa somko pakwa a Pakistan General Pali te na ro manna an lo siam an che chho pui ta ka wangin aro top don ta ni Rawalpindi Army Headquarter tang chuan aruk tak pe mewa thupek lo chuakin chu sanga jakwa somko pariat le kwa in kara thlasik chunga India sipaiten ramria bunker le post an siamte an chosan ta lokhat tura thupek ani Pakistan Northern Infantry sipaite chuan India sipai mun post za somthum pani zet lokhat toin square kilometer za somthum vel zet zaw chu anlo thunun man boka an mun lo saizong hi kilometer za vel zet ni in India ram chunga kilometer sompanga vel zet an ron lut man bokani chuti mek lai chuan India Prime Minister Atal Bihari le Pakistan Prime Minister Sharif ate chuan inremna Lahore Declaration chu an lo sign ve mek boka chu March ni somni pakhat sang ka jakwa somko pakwa khani chumi kumvek April thatop chuan Kargil khokianga thingtlang khomi tasinam gil le athin pa chu bunju tlanga beram veng turen kala an beram ve na a en hlat na manga anan en kol chuan sipai uniform ha bunker lai hi an vamua ni reilo te hnuwa India point a sipai te chu patrolling nei turin a tir chok ve ngala men masul hnuwang tak tak te chu vamuma se Pakistan lamin India ram chunga ron lutan ni ti an hriat na chu patrolling akal Captain Sorab Kalia sale ahote an zawaya an bodia katang chok khana ni Lieutenant Kalia hi kumsang ka jakwa somko pariat December thla khan kumsom ni pani me ni in Indian Army hi zoma kumkhat nu kumsang ka jakwa somko pakwa January thla khan Kargil muna hian an post nge ani May ni som panga chuan Lieutenant Kalia le sipai panga te chu Jammu and Kashmir a chuan patrolling nei nan chuak waka
nisom ni pani chung zet an chin chang eng ma hria turam lovin an bo makani Kargil atang chuan indona chu a chuak chu ani to maya Lieutenant Kalia le sipai dang ruang te chu India kuta hlan ani to bok an ruang an ham postmortem chuan rong taka soi saklum an ni ti chu phat rual ani talo Pakistan Northern Light Infantry te chuan Lieutenant Kalia le anaw te chu lo muin an mana hun rem chang an nei chu bopel phallovin an lo that ta ni India sipai ten chu an hriat mek chuan Pakistan sipai te chuan bu an lo khor ngat to hlea India sipai te po chuan an post lui te chu bailet turin da satakan be nge ngai tawang me ni som pakhat le ni som pathum sa ka zakwa som ko pariata Indian nuclear bomb pangalai mai ron test khan khovel abar khai chiang hle mai ni som pangan hu lok me ni som ni pariat chuan Pakistan point nuclear bomb ron test vele ta chuta zet zong sarkar lien te chuan ram pani chunga chuan shrek na tur an ron lek ko ngala India in Kargil atanga Pakistan sipai chho tuma lai pui manga asai dum lai chuan borok chu al chho zelanga ram pani in kara chuan nuclear bomb an mangmayang ti chu khovelin a hlau hle ani India la doilo bofor lai pui za som thumzat chuan Pakistan sipai in khona lai chu chhun zan zomin an han deng tlut maya heng bofor lai pui te hian kilometer somni chung zet te an ka phak hial ani mei thalai hol chuan Indian 56 Mountain Brigade ho chu borok en thli thlai tura tir chu an nia Pakistan sipai in khona hi tlang chi pani wangin India sipai tan po chuti maya chho chu thil ol sam mani lawani Jun ni thum alawin her chho chuan Lieutenant Colonel MB Rabindranath ta chuan 56 Mountain Brigade ho chu tlang chi pa Pakistan sipai in khor chu chhok tur chuan thupek a chhoa ani ba ka hian second Rasputana rifle te chu tir chu an nge ni Jun ni som pani jana chuan lai pui za som ni vel zat chuan Pakistan in khona mun chu darka rukvel zat an sai lia lai pui in tlang chip a sai lai chuan 18 Grenadier ho le Rasputana rifle ho po chuan tlang chip chu an lo pan ve mek poka lai pui ve na hnuaya chuan 18 Grenadier le Rasput rifle ho po chuan tlang chip chu an pan zela Pakistan sipai Northern Light Infantry ho chu metar zani ve laka an hnai to tia chuan 18 Grenadier le Rasput rifle ho chuan an han ka chil tak maya chulai tlang hun po chu an le thei